Kan hun hman dan tlangpui hi kan bawk a ni a tlang chiang bawk helai hmunah hian hlim tak leh lungrual takin bawk sarih thlam kan nei a kan hlim em em a chutah chuan kang var hnuai buh te motor kawngpui te an luh tawh hnuah buh te tuh turin an inpuahchah ta bai te khan an chhuang a kan thianpa te nupa te an rawn tel ve. Mi rawn telpui a kan lawm ti hian chawhlui te khan an kil chho tan chu a ni a pangpar mawi tak ten par zai an rawn chhuah tan tak hnuah chuan ti hian thamah hun kan han hmang chho ta a ni a kan hlim khawp mai pa ho nu ho te kan hlim tlang ti hian tual laiah te eng eng emaw te kan han ti ho ta a ni a lung a leng hle mai. Hmanlai an chang zo ta, kan nunhlui te koh kir leh theih chang rual si loh hian nunhlui ngaiin kan kur ruai ruai e an lo tih kha. Buh te chu an lo thang lian chho tan a, hring thla dup tawh mai a, meihawl te khan rawh laih laih hnuah chuan tihian bawkah pa ho hei hi kan bawk hlam a nia, pa ho ten ro kan rel nak nak a, buhin vui zai rah zai a rawn rel ta. Kan van hlim em a siam a hun chhoh dawn tan mahse lungrual takin hun kan hmang a chawhlui te kan han kil khawm nak nak hnuah chuan ah hlim takin kan han awm a romei te tiu chhum te an rawn zam chi chi a zing ni chhuak eng mawi tak nen fur khawthiang karah thlamah chuan riah run kan han rem thin a chutia riah run kan han rem chuan bai te kan han chhung lawp lawp hnuah. Zan khawthim hnuaiah bawk chhungkua ho chuan ruai ṭheh hun te kan hmang a, kan van hlim tak em. Hun a lo kal zel a, pangpar ten par zai an lo rel a, a thenin zan lamah hlim hlawp bawlin an lo intihlim vel bawk nen. Kan thianpa nen ti hian a tawp lamah hun kan hmang chu hun a lo kal zel a, dam loin harsatna in min tlak bawk a, ka hun chu ka hmang ral ta.